Ramhnuaia thim deuh rui maya hian jin le afapa hunter te chu Hlauhawm ti hriat tak hian lo tlan chia in motor pakhat hian alo zui meka an nufa chuan hnimbuk kara chuan biru in jin hmai chu soisak na hnu hma ti hriat tak hian adukin a thi deuh per pur mai bawk motor khaltu bila chuan aron hmuh tak mai lawa chuan beidongin a kir san ta ani jini chuan a fapa chu thlema tuarem ti in a hmai te chu an en sak thuaka heti la hian an kiang loka chuan thawm hi hria in an vohoi phei chu sakhi pakhat hi alo ding reng mai an hmuh reng lai chuan chu sakhi chu a kiang lok khur khurum tlak khul thanga chuan atla zui tamai an thawm kha bila chuan alo hriani ngei turani motor headlight chuan jini te nufa chu aron chhun eng ta at mai bila chuan jini chu han beng thlu in hunter chu aman bet zui ngala jini chuan a fapa chu eng tin ma ti lo tu le aruala an lo le tur thu chu alo hrila heti la hian hunter chu bilaman be na tang chuan tan chuak thutin anu lama chuan akal zui ngal hunter chuan apa bila chu han kokin anu chu kalsan tur chuan alo ti ve boka thok le khata bila chuan a chem te ken chu ron vei zokin jin rok chu aron zai chat mok mai tisen chu nasataka ron chuakin hunter chu abual hu zui mai hunter chu anu chuan alo ku be tlatawangin khor khuruma atlak lu rual chuan hunter po chu atla lut tel ve a anu chu kai tho mai an tuma ma se anu chuan nunna anei to lo bila chuan anu puile afapa khor khurum chunga tla chu ron en zokin aleina te chim lawani ti hriat takin hoipo hoile to lo chuan akal san zui ta ani asin churun in thlakin ru te chung kwa hi motora chuan hlim tak hian an lo ti ti tlanga skota chuan a farnu asli chu alo fiam le zeu thrin bok loreni chuan a fapa skota chu lo fiamin tu nei a chaw ve to thu te chu alo hrila skota la chuan a bial nu gueni nen chuan fa nei mai an tumri lo thu alo sei ve thung apa nruwa chuan atlang van lai chu ron sei chuak ve in anu alo raya wangin an music band te po akal san hial thu chu afa te chu lo hrila skota chuan ain chirem ti chuan alo zot nruwa chuan ain chir lo thu le chung kwa apoimo ber thu chu afa te patni chu alo hril ati lai hian an tlan mek na kongpui chu triau chum cha tak mai hian arum tum chuai chuaya hetia ru te chung kwa hlim taka an ti ti lei lei lai hian an ma triau chum jingkar tang hian sakhi hi aron zuang chuak tanot mai esli i mangang taka au thom le motor accident rirap thlak tak chun ron zui ngarin skota chu an hun kal towa an thil ton rap thlak tak mai alo mang phan mang chia tang chuan aron har chuak lol mai anu pui gueni chuan a tha empty chuan alo zot ngal vara skota chuan a that thu le chumini a an thil ti tur tan po ain pe to thu chu anu pui chu alo hrila ma se a farnu asli chu angai tu thu aron sei chuaka heminia hiking nei tura an chua dan tur chungchang vel chu an soi duna heti la hian asli le abial pa akop pui charlie te churun langin asli chuan chumini chuan a unau pa skota chu mua hre thu charlie chu lo hrila charlie chuan aduni phot chuan an trip nei tur chu an cancel thei thu alo hril heti la hian asli chuan nau pai mekin kalve an phal lo mayang ti lavin a pregnancy test ni na po chu bol hlo bom lama chuan a pe zui ta dei mai
in buồn pa chuan Charlie chuan Ashley chu car top thleng pawh ala nom thei lutuk lo chuan doctor hmu a that to mai thei thu alo hrila fiam thu hian Ashley chuan Charlie chu in ti thu lutuk lo tur chuan alo tia Ramhnuai hmun hlataka hiking nei tur chuan Scott te ho chu anin khal chuak ta thok le khata an motor hma chuan sakhi hi arun tlan thut mai Scott chuan an motor chu an kat do ra goni chuan eng thil nge thleng ti chuan alo zo ngal thuaya ma se Scott chuan eng tin ma achang lem lo hun kal towa thil thleng khan Scott hi ala ngong hle ti chu a hriat thei ani motorina atlan thei chin an thlen ta ka chuan an bungrua te chu an hlang thla a an ni pali ba ka hian an thian pakhat larsa chu aron tel ve boka motor te an kalfel hnu hian larsa chuan a phone a thei ngil thu a thian te chu han hrila ma se a thian te chuan Ramhnuaia signal aum don chuan lo wangin motora chuan da ri mai tur chuan an lo tia ni thum chung hiking nei tur chuan an kal chuak zui ta ani campsite pakhat an va thlen chuan missing poster hi an lo tar dul mai missing poster a meichia pahnih Monica le Catherine te bo dan chu hetiang hian flashback ang chuan aron in pho chuaka Monica le Catherine te chu Hlauhawm takarun langin an thian pa Taylor chu misual an mani ron mek tu chuan athal hian arong ka pop mai chu misual rong kal hnai chu Taylor chuan theilo hian a ban chuan alo bat ve a chem chuan Taylor a kot chu han vei sakin na tak chuan tlo in ati hlum zui ta ani a sin chu tun huna chuan ron in thlak le in hiking lama tuilo ti taka an hiking nei chu larsa chuan nuam le hlim om chu ati lem lova mitam takan bo to dan te chu a thian te chu alo hril che na mi kem lo nei to na ni om tak mai thil lo dar do nei nuai mai te chu an muwa lui moi tak mai om na mun hi an va thlenga helai mun hi an chung ko in kum nga liam ta khan an lo tlo towa Scott chuan nau bula chuan mun moi takani thu chu a han hrila ma se Ashley chuan a chang lem lo a thian te bula chuan kal sanin Gwen chuan April ei tur hi alo pe a ma se chu po chu thin rim takin luilama chuan a pei ta dei mai mundanga chuan ama chung kal sonin zial tran lem lo hi alo pak vu mai a thi chu han khoi neu nevin anu tharau hne na chuan ngai dam chu dilin a mai zial pak lai po chu a pei zui ngal heti la hian ama ngai tuwa rong kal chuak Charlie chuan anu pui lo trap do pur mai a mu chuan a khongai hle a ron hne mol chung chuan a rong kwa zui ta ani Scott hian thingkunga thil in ker nu le pa ti thu in ziak noya Ashley le Scott te minglam toy A+S ti in zia na hi alo khoi me ka apa thil soi chung kwa hi eng tiklai puin apoimo berani ti kha a hre chua ka heti la hian Charlie chuan anupui Ashley chuan an trip nei chu nuam ati chi lo nia hria in chuan lam siama ho pui mai chu aril ru ka ma se Ashley ve thung chuan ho chu alo la tum hau lo hetia Charlie an in ngei tu na hun thol ani theina tura akal san nu reiwak lawa hian thingkung le nim phen vel tang hian tuimane hian alo thli thlai reng ani ti chu alo lang theya an hnung lama hian ama biak tumarung kal phei Scott chu awa muthut mai Ashley po chu a phuzok thei hiala Scott nen chuan an han ngoi ren rot nu chuan Scott chuan a unau nu a hriat thin angkha nei let le adu thu a han hrila Ashley ve thung chuan anu le pa te kha nei let le adu thu chuan alo chang ve thung
malampana an kal le mek lai hian an thian pa larsa chu khur khrum thang chu rap palin atla lut trep mai rang takin Charlie le Scott ate chuan an ron pui ngal wata tlema nunna anin chan lo chawani Scott chuan ramwak thin ho thangkam dan ani thu te ma se hiking nei na hmuna chutia an lo kam mai chu mak ati thu le a hriat thiam bik lo thu chu a thian te chu a lo hrit ve a tlai te lo ni ta ka chuan ria buk te chu suarin larsa chuan an mei chem tur thing te chu a fom khoma Charlie le Scott chuan chulai bul nai luya chuan sangaman chu an ril ru ka Ashley chuan torchlight keng tura ati po chuan an mamo lo thua changin an chuak zui ta mei pui ai pa chung chuan larsa chuan Ashley chu a unau pa Scott chan chen te chu lo hilin an accident ma le an accident nuwa ami zia chu ain an to lo veu thu te chu han hilin chu thil ang chi chu ama Ashley a po chuan a hmu thu te chu a lo hril ve a camera chuan thla turin larsa chu ding chuaka ati la hian luya kal dun mek Charlie le Scott te chu run lang le in Scott chuan a chimte a lo ken thei hil dai mai ma se Charlie chuan lungriam man dan te chu han zir tirin chumi Hmang chuan sanga chu an man dun don ani larsa a lo nu chuan Ashley chuan gwani bula chuan nawa pai thu te ma se Charlie chu la hril lo tur chuan a han tia anu ngai thu chu han soi chuakin a run trap chuaka gwani chuan lo hnemin ain pe ma lo chu engma an soi chua lo tur thu chu a lo hril ve a Charlie le Scott te an kem lama an le lampang chu ching hnia hian an ron ti buai ta tlat mai Charlie chuan rang taka tlan tur chuan Scott chu a han hriat tira engemaw chen an tlan hnu chuan khur khrum thanga chuan Scott chu atla lut pal ta hlo mai Charlie chuan atlan chiat pui Scott chu a hmuto si lo mang ang tak chuan an kema chuan amatlan thlenga Charlie chuan Hlauhawm deuh tak chung hian Scott a hlo thu te ching hnia in aron mek lain ching hnia vek chu tuimani in aron bei thu te tuimani misuan lampang po ani mai thei Ramhnuaia chuan an ve thu te chu han hrilin man ruwa an lek thei chu lek vek tur chuan a han tia khur khurumatla Scott po chu aron har chuak lol mai và nei thak deuh maiin khang thing zum te khan amal puya chau chuan alo chun hlo mai chuti rualin a chun na chu an na hle maya phoya tum zong te chuan thisian te chu ran chuakin a kong hren chuan a hliam chung lama chuan a tron khala khur khurum ko tlanga chuan a bek po chu alo la hlo mai ma se an la phak tlat lo a thom no chu han phelin han ba thak chuan tuma a thei chuang lo a ke trona kong hren chu han phelin chumi Hmang chuan lak thak le chu a tum me ka heti la hian torchlight nen chuan Scott chu an zong tran ta ma se Charlie khan an tlan chiat na lam kha a hre thei tlat lo thim tham hnuaia tlan chian ni wangin khoi lam nge an kal na ti po chu a hre thei to bok si lo boi thak takani và nei thak deuh maiin a bek chu an la thla thei ta hlo mai a chunga chuan a hma saberin a phone chu an zong nga la a kong hren chuan a ke hliam chu a tron khal le ngal boka heti la hian Ashley te chuan phone ri hi an hre ta thlat mai khoi lai tanga ron chuak nge ti chu an hre thei mai lo an han zong deuh chu Scott phone chu an hmuta phone alarm hi alo ri chu ni in Scott chuan a bek chunga chuan map te tui botol te chu ala chuaka o record na te chu alo tel bok ma se a zon ber a phone chu alo ve tlat lo a beidong chu a thina rim hle a
a motor chabi chuan a ke chhun tu chu zeibun an tuma khua lo var nu chuan larsa chuan a camera chuan thla lo la kualin an thian pa skota chu dakar som pahnia tanga dakar som pathum chung vel zet mai ambo to thu te ani chuan me baka an motor chabi thlenga a kol thu te chu alo soi ve me ka Charlie chuan sul nu thar deuh a hmuh tur an soin chumi lampang pan chuan an kal zui ngal un kal to flashback hi run lang le in bila hian a thang kam te chu alo en dik me ka heti la hian a fapa khwar khurma tlata han taraka arun wak chua ka a hnung lampang atang chuan a pa chu ron bei thutin a ti hlum zui ta ani a hman rua te le a thom hno te chu la in tuna tual that tu hlum tak hi han tar chu alo ni ta ani Monica ile Katrina te chuan an uaki toki Hmang chuan forest ranger hi an lom bi pop thei lau mai chu forest ranger pa po chu Ramhnuaia chuan lo om mekin anin hmu theina tur chuan Monica ile Katrina te po chu an bi ruk na tang chuan an run tlan chua ka van doi thlak deuh main hrui thang lo in kam chuan Katrina chu a khai kang tanol mai Monica te thom omna lama chuan forest ranger po chu rongkal ngalin van doi thlak deuh main an ma ni lo ve mek tu chuan alo mureng si forest ranger pa chu ron bei thutin lo in dang ve ma se a thal chuan thingkunga chuan a ka chit tamak mai chu mai po chu la du tok lovin a hrei pui chuan a luwa tak mai chuan ron vom sakin a thi zui ta ani Monica chuan a thil hmu chu a rap hle a ma se van nei thlak deuh main chu mi sual pa chuan a bei zui to thlat ri lo a thian nu po chu chan chuakin mi sual pa ina an lak mai forest ranger pa pistol te chu in ve na tan chuan an la dun ve a atok jing khwar var chuan skota chuan khwar khorum kotlanga chuan asli lo ding reng lai hi a han hmuwa asli chuan ama thiam lo ani thu le chu khwar khuruma chuan a thi thlenga tang tur chuan an chia chu alo lo a khwar khurum kotlanga vek chuan ama le ama chu han in mule in le hian arun vur meka amang chia rap thlak takatang chuan Charlie chu arun har chuak lol mai arila tramin a chaw hle a sanga hrengan man kha ayan tuma a ei thei muk si lo ring takin a thian te chuan awa heti la hian chu khwar khorum ko tlanga chuan tual that tu pa han tar chu ron ding langin ngoi renga om tur chuan kun zeizir chuan a ron hriat tir a thian te le a u nau te chuan an tur pat mai ang ti lavin aw po chu a aw chun zom ngam ta bik lo zan lama hian asli te chuan skota aw thom ni om taki hre in chu thom omna lampang nia an hriat lampang chu en zelin engemaw chen hnuwa chuan radio hi an char chuk nor mai chumi hmang chuan han biak le chuan tuma ma se atlang le thei ta chung lo guani chuan skota bo na phe na hian tuimani chu ain rol thlat ni chuan a hria a Charlie chuan chumi zana tan chuan skota zon na chu du tok ri mai a that thu te phone signal a om lo wangin jingma taka Ramhnuai mun chu chu asana tran pui tu tur phone mai a that thu chu midang te chu han hria tirin chumi nu chuan skota chu zon le a that chok thu chu a han hril tlanga hun kal to flashback hi run lang le in khatia sakhin sun rual khan accident zui ngalin van doi thlak deuh main pa bern ro chu sakhiki chuan alo chhun hlum der mai skota chu ron har chuk ma saber ni in olsam tak chuan motor atang chuan a chuk thei maya anu le anaw asli te po chu an lo la thi bik lo ati lai hian motor lian tak mai chu
chum zing tak kara chuan a run tlan mek si Ashley chuan anu chu chan chuak ma sa tur le lo in phel atum tur thu chu alo hrila Scotta hian voice recorder a hian khua khuruma atlak chan chu ti pal thil thu ni lovin misual thil ti ani thu te chu misual chuan a u nau nu te le a thian te a zut mek thu chu alo soi mek ka a chau to lutuk chu lo mu thlu in a hliama chuan ti thi a run vak thla a taksa alo chau to bok nen thil chu musual le in ama le ama chu alo in mu le ama nei tu piang te an thi zelawang chuan tual that tu ti chuan ama chuan ama vek chu alo in mo chiata ring taka han avin a thil musul po chu a bo vele mai bok tui taka Charlie le a thian te an muthil mek lai hian Ramhnuaia misul Hming thang Hunter chu rong kalin an ria mek na pun in chu a zipper a run honga Ashley le gwani chuan chu thom chu lo hria in an han en kuala ma se eng ma an hu chuang lo ngai that lo na em nei lo chuan an mu hin vele mai bok jing ron ni chuan an pun in zipper chu alo in hong hu mai chu mai chu la ni lo an phone zong zong chu alo bo vek mai tui mani chuan an mut thil lain an thil vel an lo la ni ti chu an ring thiama ma se Charlie chuan pon lama eng thom ma a hret lo thu chu midang te chu lo hrila heti la hian lar support chuan a camera a bodi thu chu a run soi vele bok gwani Hlauhawm to chuan mi ring an mu ma chu kal chu top mai an du to thu chu midang te chuan hrila Charlie la chu dakar tin mai chuan a chaw ve hrek hreta mangchia rap thak tak tak mai te chu ani ren to mai bok a thil mu mangchia rap thak tak tak chuan Charlie chu run ti harin tran pui tu avin a thei ang chuan an aw le ma se tu ma chuan an hre thei si lo an zel dan tura chuan Ashley le gwani te po chu an thu ai mu thei meu lova anin hnial bap bap mai heti la hian an mani ti boi mek tu an tara chu thingkunga alo thu reng lai hi an va muwa Charlie chuan an thian pa am bo thu le alo muim ti chuan an zota ma se eng tin ma a chang lo ngoi reng chuan a kal bawa chu chuan an ngai chu a ti thalo zual sot mai ti thei dang vak nei chong hek lo le zan lama chuan atuk lama an hmalak dan tu te chu an soi tlang le Charlie chuan an tua tur thing te chu an bul vela chuan a fom kula heti la hian thom dang hi hria in nar cha chuan an en kula ma se eng ma a pu chuang lo Charlie ron let le chuan lar sa camera a thian te pathum lovin phur hlom reng lai hi a ron muwa hetia camera a thian te an phur bet vel lai a en pol mek lai hian an tar chuan Charlie po chu a ron khong thlu zui vele ta an tar chuan Charlie chu phur betin pon in chunga chuan a hal nan zui tamai Ashley chuan Charlie chu han avin a fa pai mek thu le chua tuma thei top chua tur chuan a han tia kang mai na tak chuan Charlie chu kangin pon in atang chuan ron tal chuk thei ma se anun na chuan a thlin talo an thian pa le an pasal du tak chu an chan ta heti lai hian ngai tak le khongai na nei mi lo chung hian an tar chuan Ashley te thian ho mang ang taka lai chu a lo thlir vel mai video camera chu la in a kalbo zui ta ani an tar chuan Scotta hnena video camera chu an en tira Scotta po chuan a thian te le a nau te chu a leinat ngang mai Scotta chuan tu nge Neia eng thil nge du ti chuan a han zot le ma se an tar chuan a chang chuang lo ti lai hian Charlie te po chu an thei ang chuan lo in phelin chulai hmun atang chuan
arang thayang bera chua phot mai chu an ril ru ka hetia an tlan chiat na lama hian monikai le kathirin tenen chuan anin tong nol mai an ni po chuan boinan to thu te lo hrilin heti lai tak hian an kianga thinga chuan thal fang hi aron bur vo mai Hlauhawm takin an tlan che zui le ngal an kiang lok loka chuan thal fang hi aron ving fuwa mai heti lai hian monikai po chuan a pistol ken chuan alo kap let ve thina reivak Hlauhnuaia chuan a thian nu ka thini ngonga tak mai chuan misual pa han tara hrei pui chu aron in thiet ta vu mai an thil mu chu rap thlak an ti tlang khop mai guani chuan midang te chu kun tur le an thei anga tlan chele ngal tur chuan an riat tira an tlan chiat na lama hian asli chuan thang hi apal per le pal ta hlo mai chu thang chu thil zum tak mai hi lo ni in an dara chuan aron in vo bei thluk mai guani le larsa te chuan pui chu ron tum nga la ma se ol ai taka lak chu thei ani tlat lo monikai chuan a thei ang chuan hunter chu lo bei let chu alo tum ve a asirai ken chuan lo kapin a voi khat na chuan a kap thela a voi ni na chuan a dara tak chuan a ka fuk sak ve ta ma se na ti om ang po chuan a lem lo a thang dang pakhat chu an pot per le in monikai luwa tak mai chuan thil zum tak mai hian aron vota chok mai larsa chuan lo dan tum ve ma se alo khong thluwa guani chuan chem chuan lo vit ve ma se enga ma chun ngai lovin ani po chu a khong thlu zui le ngal asli chu thangin a vuak be na chu ron khong thla in a puzui tanol mai larsa chuan hunter chu lo dan le tum ma se a hne ngang lo asli chu a pu bo zui ta ani heti lai hian skota point a hun top chu a thleng ve don ta ni a hre in a top nan voice recorder chuan anu le anau tan chuan message an hnu chi a heti beidong taka a thut lai hian lungriam pakhat hi abul naya alo omani ti chu a mu hlau mai chu chuan phurna le thathau na chu pethar le in thing zung ron oi thla chu chuan han jei bungin azunga tui omte chu an ina a har kok mai a ke chhun tlang tu po chu man mo tak chuan a jei zui ta bor mai gueni chuan ni ko hrilawa mek larsa chu han soi harin misual pa in an thian nu alak dei thu chu a han hrila chan chuak tura an kaldun watangai thu chu a han hrila ma se khoilama nge kal an hre thei bok si lo an bang bo dun hle a asli khan larsa radio a chuan aron be thei lo mai ma se larsa chuan thangani thei ti hre in guani chu chang lo tur chuan a han tia radio atanga a omna tur om angvel an han chutin tui moi tak omna mun kha ni chuan larsa chuan atin zon tlat mai guani chuan a hlawm viau ngem ti chuan larsa chu lo zota larsa chuan a pasal skotatan voicen taka be tur chuan alo fui phur ve boka tui omna hmuna chuan tui mani hian mai cherlian tak mai hi alo chi eng me ka khuar khurum chung zona khan hunter chuan asli chu lo phur betin atal zong te chuan a phurna thing chu ari tur mai skota chuan tal to lo tur le atal zel chuan arun tlanga thing zum takin alo chhun tur thu chu a han hrila hunter chuan tuna chuan anu chu a him to thu te chu arun soi chuaka asli chuan anu ni lo thu le skota po chu apa ni lo thu te chu hunter chu alo hrila asli chuan khongai taka kal tir tur chuan alo nge na ma se chana chu andong lem lo hunter chuan akal bo ma in skota bula chuan alo nga reng tur thu han hrilin akal bo zui ta ani reivak Hlauhnuaia chuan guani le larsa te po chuan
an thian te chu an ron hmuta ma se van doi tlak deuh maiin guini ron tlan phei chuan thang apal per le tatlat mai guini la chuan a pistol ken kha ala thlau zui larsa chuan misual pa khan alo chang reng thei ti hre in a thian te chu a pui ngal mai lova thingkung phena chuan a biru zui ta ani skuta po chuan lunghriam hmang chuan a keya thing chu tan alo la tum me ka asli po chuan a thil ken hmang chuan hantaran a phurna chu ti cha alo tum ve mek bok heti lai hian hunter chu rong kal chuakin guini chu nget zet mai chuan a ron phur beta larsa chu khoya nge omang ti chuan amit chu a len ruai mai bok kol chu ron phezok zokin ruwa chu a ron su tran ta an boina po chuan a vor top tak meu chu ron thleng chovin asli i a tron be na thing po chu ron khizau zelin a thei angaranga a in phel wat lo chuan a thi dona ni ti chu a chiang reng mai larsa po chuan hunter chu lo be thut ma se a ma ang tho khan an ne lo hle a guini po chuan a ki a thangin a ona chu chemte chuan a lo zai chat thei hlo mai chuti rualin a kut le lampang chu thang pakhat zo ka chuan ala ok reng thova hunter la chuan a thal chuan larsa chu aka pop maya ma se van nei thlang deuh main a thal mu aka zo thleng chuan voi khat ma aka fu tlat lo guini chuan larsan aban phak tur chuan a chem takin lai chu han the phein rang tak chuan larsa chuan la in hunteran aron mule ma chuan a pilbo ngal skotale asli te po chuan an theiang ang chuan an ta na chu an lo la zai dun zela an phur be na thing la chuan rei taka dei to don lo ti la chu a chiang reng mai guini chuan leyat la pistol chu akut le lampang chuan charan tum thina ma se akut le lampang bertra patang chuan apot betlat sia charpo chu a char hlei theilo larsa le hunter te chu ramhnuaia chuan anin bitum ta zak mai an ma ni tok threwa chuan an boi tlang ani skota umna la chu tui chuan ron chim zelin a in phel vat lawani chuan rei lawa a umna chu a ron chim to don ti a chianga larsa le hunter te po chu chempmang chuan lawin bei dunin hliam te chu an nei dun nual to misual pa hunter chuan a che fu chia lo ti in ria in ramhnuai thim lama chuan a tol lu ta ma se rei lawa larsa hnung lama chuan ron in lar le in chempmang chuan anin bei zui le ta chempmanga in sual an ni boka arap thla khop mai an kut zung tang te chu anin loi sak thot mai a to pa chuan hunter bok chu van nei zo ka tang le in larsa chu a che zo ka chuan a tang ve le ta heti lai hian guini poin pistol chu lo char ve chi bokin hunter dara tak chuan arung ka sak le a skotala chu atan mek na khor khuruma tuitling chuan arun chim tran to ala in phel thei bok si lo mang an thlak takani thi tha nen mewa an tran ta ka chuan skota po chu a chuak thei ta hlo mai heti lai tak hian un kal to flashback kharun lang le in trio chum jing chuai kara chuan truck lian tak me churun tlanin asli chuan skota chu anu chan masatur chuan alo tia skota chuan anu chu motor atanga han po chu mai chu tuma ma se loreni chuan a ke tan thu alo hril si chuti maya chan chu thei ani don tlat lo asli po chu seat belt a phel thelo wangin alo la boi viau mai loreni chuan a fa pamula chuan ama chan chu nan una to lo thu chu alo hril asli chuan a in phel tumna thil hriam chu a thlau de wangin skota chu midang tran pui tur chuan alo tia ma se skota chuan midang tran pui masak chu atum lo
hun kal to te le thil thleng mek chu ron in lan chokin loreni chuan an una wa lo in hmangai thlak tur le lo in chom dol ton tur chuan a lo hrila Ashley chuan nau pai mek thu le nu thatak ani po a in rin lo thu te chu Scott chu a lo hrila Ashley la chuan farnu tlak tlai lo tak ani thu chu Scott chu lo hrilin Scott la chuan kum tam tak chung alo ngai sak tok lo wangin a farnu bula chuan ngai dam lo dil ve thunga ama Ashley le a nau te pai mek chu a chung te nei chun an ni to wangin a kal san lo tur thu a lo hril Scott chuan a nau motor chunga tang mek chu thei topin lak chu a lo tum meka heti la hian Scott chu atan na khwar khurum atang chuan alo wak chuak ve mek buk an tarakhan narsa taksa chu diriam ti hriat tak hian alo la soi sak chun zom zela tun hun le hun kal to chu ron in lan chok zelin Scott chuan anau chu motor atang chuan trakin aron sut ma chi chuan a chan chuak rama Ashley chu khwar khurum chunga atlak lu ma chi chuan Scott chuan alo chan man le chi mai Hantaran Larsa a rei puya che lumatum lai tak chuan rin lo deuh main Larsa chuan a thanei zong zong chuan aron beilek thut mai Hantara chu nung lama chuan tol phein Gwenin thir thang alo kama chuan a ke a ok ta chat mai Ashley le Scott te him taka anron chuak a mu chuan Gweni po chu alo lom le a ma se an hlim na chuan a dei rei lo kher mai Hantara chuan Gweni chu a hnung lampang atang chuan a chem te ken chuan ron vitin a choi kang ta vo mai Hantara chuan Scott lampang chu a pan phei le ngal heti la hian Larsa chuan thing tum lian trol hi Ashley lama chuan the phein Ashley chuan a lo hlap pop mai Scott chuan a oma tak mai hian thil zum hian a lo chun sak ve boka a topa chuan Hantara mel dik tak po chu aron lang ve ta Hantara chuan a mitthla chuan anu mel chu mu in anu chu tlan chetu le apa chuan ti na ta tum thu chu aron soi chuaka Scottan a oma a vina a phoi rual chuan Hantara chu ama thangkam ngeya chuan tlalutin tuitam takling zinga chuan a pillut zuita ani atu khuwa aron varmeu chuan Ashley Scott le Lars te chi chu andam chuak towa an ni ho po hian hliamna tak tak chu an tur thau mai Scott chuan anupui Gweni ruang chu han kilin an lo le tur thu hrilin chu Ramhnuaia tang chuan an chuak zuita ani e thil thlen atanga hun tam tak liam hnuwa hian mi pano pang pakhat hi e kwar khurum thang omna hian aron lang ve le a chu thang chu lo ai ma chuan moi ti thu hi aron soi chuwa ka anung lampang atang hian tuimani hian chu mi pano pang chu aron rubo ta dai mai